kanu min hril chu he thil hi kanu hian kapa nena anin nei hlema thil ton hi nia ama ton nge ya niawang hian atong kamang hian kanda maya nge ipa nena kanin nei hlema hian kanin danghal mai lowa thlathum thali vel chu ipi le pu te bula khan kamo ve ren ro na ma se ipu khan indan wak the puitin na tan chuan atha zo ke hatia wangin chopchil tak khan inte anhan sa chop chuk chu ka ipucha mate kom chaga son kanom masa berani heta pucha ma ati hi kumu patak nin tuna po hian anadam ringani kanu tong kamang hian soi chhun zom le taila ti chuan kan hanin danga rante po chu ipu te po chuan min pui chhuwa ve nual boka bu an thar sa po chu trin za don chu kan thiar phei ve bok chung kwanu ber hanita ka chuan mo phona te halo tama ipa la hi kholai mi ti taka hian aleng chuak de reng mai thina zana po hian zan tran tira pa ber in han nga kher khore hi anei tlem khop mai ale na chua to hi chuan ro sur engang ma se put bodan hi alo shele sham zel ati bok ti chuan hunte lo kala pucha manu so adam lo tawak maya ipa hi kom thlang lu kani bok nen leng ve turin kati thina ani po chu alo juk leng ve le mai thina zan khat chu kom thlang te na chuan aleng le ni tura ka nga ya ke chu zan tran tir te a chuan atuk lama chome tur te khasiam lo ka tin bo thlei ngai tlem kani wangin bati eng hnoya chuan a hum vel te chu kan haira karaka ma se kamita khamta ke ma wangin khumlam panga chuan ipalo ho ma chuan kalowa mutani anu deuh luka chuan ipa ni tura ka nga ya kai tren chu aron rabri rakaraka thom chu aron nei mai ma se aron lu tu tak tak si lo chuan a let le thina ke chu ka ngai tha chi alowa ipa chuan chu tiang chuan ati ngai om ka hre si lowa kawa chuak pheya chaklam pang hi sum munania asir vela chuan arbo na turte anfung na turte molkan khama arin hi apa ngai takin kan sak lem lowani arbel ho chu bati eng chuan kan en kuwala engma chu danglama omlovin ka hria pon bathar vel te kawadak chuak lea tuma reng wa mu ka nei chuang lo ka beng cheri ni yang ti chung chuan in chunga chon ka lut le ta ni heta hian in hriat fialo tur thil tam taka umin ka hria man lai in sakda nang deuh khan kapate in hi sakania kai train oma chuta chuan achung dewa paranda chaklam pangkha chu achuat leania chuta chuan sumle sukte boten nan te changden na tan te an man thinang kha anda chumi bulchi a chuan abang vela chuan arbo na tur em chia ten ne mo chung chuan an siama tin tlema atuai de ulhe khau chu an phung na turin multe chu an kham chek chuk mai bok chutiang chuan in chung lu ma chuan om dan ania chunglai vena ar ho po chu saju vel tele an ral hrimina an khoi hian an trik dual thin tina ni ber mai chu tunlai mi tena arin an tiang tak khan a hran pa in arin tur lewa sakha om lo tina ni ber chu in chunga chuan ka balut lea engma chu ka hresui tamai lo keipo kanmu le ta chu kalo mu hil tamai aniang chu reiwak lo nuwa chuan sum huna kan arloi ho chu an chiar tanwa nu mai le arno te arboma kan khung te ho po chu an wak dar chumani ti hriat de mai hian chung lai vela chuan an kal dara an chiap nuai chu ka hria ipa chu alo ho to tura ka nga ya kamunna bulvel kan dap chuan alo la ho si lo darzat la kha hanin na turin sana kan na nei ve der mai si lo wa thinrim deuh chuan bati chu ka chikaya varanda chung ka bachhuwa ka notot bati ni awangin al chu aeng thakhop mai ar ho chu angkong khar chu aloin hong vek maya chungatang chuan ar no te chu an lo chhuwa ka an puite po chu thimjinga chuan an no te zong chuan an lo beng cheng khop mai tin achung lampanga fo ar lian deuh hlek to ho po chu an lo meng tang su mai bok araron ai ma kha chuan eng thoma ka hriat lo wangin
chu tiang thil chu eng thil nge ron ti yang ti chu rin dan po ka nei thiam lowa ke chuan ar chuak ho chu khoi nge an no hruai ber hresang to hlom hek lo le ka khung khom mol mot maya ar thum hlim hi pathum lai kan nei ani ti chuan ke po chu ngai thalo ve chuan ipa lo la ho lo bok nen kalut ve le tamaya kong khar la chu local san mak mai chu thil ti chi ni mang si lowa kamu ve le tamaya ni hemi nuwa hi chuan kamu hil thei tamai lowa kom thlang lam panga pucha manu dam lo min puitu te ho po chu an la ri deuh tlak tlak mai tamero anom to lo ti chu an thoma tang chuan a hriat khop mai bok kamut men kar la chuan kan ko thla hian aron ri thale chak chak thina ipa chu alo ho ve don ta ni tura ka nga yani karing sual lawa hemi tuma hi chuan ipa tak tak churon ho ve ta ke chuan ingange moi rei em le tin kalo an khum deuh hlak hlaka eng tin min chang lo chuan khuma chuan aron in thol sok soka aron mu ve ta mai bok kong khara ron kal sa thlap bok nen ti chuan chumi jana chuan engma ton kan nei zui talem lo wani zinga chuan ipa tho main ka tho chhuwa ka arvel te chu an kim le kim lo te ka wa ena chuta chuan thilmak deuh mai ka hmuta sum leichara kan hun bulvela chuan thisen hi alo far the thluwa maya kanara chuan kimlo om nge tin kanen kual vel thina ka hria dan chuan apuitling ho phei chu an kim nge si arno te thisen an yang han ti donin ama tlaya ka loya ka chirang za thlap kha anani vek mai boxia zana khan thisen kha ka mumi mai boxi lo ipa chu ka au chu la ani po chu phak de mai na ron tho chuak ve bok thisen vel kan ko mu chuan ara chuan kimlon omem ti te chu anin ve ya kan pani chuan kan chin chia dan chu aloi nang bok nen kimlo chu om boxi lo wa engram sa thil ti nge niango tin kan ngai tu na chu aboi khop mai ram sa nu ma an ke hnui mo tak nial po mu tur chu om chuang si lo wa ngai thalo fe mai chuan kanar ho chu cho te kan pe ya in bul vela chuan an tla dar ta sang mai ani chumini ni leng chuan kan nu pa chuan lu lampanga chuan kan fe ve lia kom thlang lampanga pitar dam lo we ro chu nu le pa de hobina an men puya wangin keini tlemala thalai ho chu na thogin kan liamani an soidan manga chuan rei tak chu adai to don lo ti chu hriata kan na thak po chu mongvom ba ang mai hian kan phedeu sekreng mai eng tika nge zual kawan lo kalang tia hun mang reng ni chu kan mang liamani bere na kan tho chuna po kan man mo deu boka aha po kan ha zual bikin ka hria chutiang chuan pitar dam lo azuala tanga ni don chu ram lampanga chuan na kan na thok luya hemi tum hian kang hring mun kan wat bok nen chung lai vel chu alo har phian mai bok sia kan tu main lo tho chu kan tul tanik mai sia kom thlang luk mani se kanum pui ve man thlot lowani bere ani thum na zana chuan ipa chu kom thlanga chuan damlo min pui tur chuan azuk leng ve lea ke polan ve omani te reng nen ipa zial zuk tur zial ka ngai na sa sia ka chuak ve talo khania tab chaka mai eng le bati ka chit eng hnoya chuan mai zial chu ka zial mol mola mundang po ka hoison man meklo chuti lai chuan kan kai train chu aron rap rile ta chak mai le tun rum chui pa chu lo wan ho ma ve kalo teril ruwa ma se sumhun bulvel bora chuan akal kual thura in chunga chuan lo lu tum reng lo ke hlap hlai deuh maya leichara patling an han pen ri thlop mai hi ang ka ti ber maya tunge moni chu le tin notot bati king chung chong kong khar lampanga chuan ka chuak pheita kabatak chuaka kan hoi vela tuma mu kan nei silo ma se amma deuh zana khan thisen alo bonoi to bok nen ka ngai chu thata chi lowa chung lai vel chu kan en fianon le tangata chuta chuan thisen ni to lovin ke lapa tui kan daya leichara kan han dai liang deuh hian kan sum huna bulvel bora chuan alo in dai chiar deuh dup mai ni chu a ke hnia ka tang chuan alian hle ti po hriat theya ka ke chuan tiat lo vai takani ke hi kan khonwa chuan nulian ve pa ngai takania fit nga le inchis nga vel kania
karing sual viawani lo zongin fuke vela po meichhia ro chuan alian pol takkani ome ma se chutianga kehnia ka han mu kan rap chin vel chu tiat lo vai takkani kangai reng chu thata lowa ipa chu kazuko mai donem niango te katirum rum to mai ma se midam lo kana chuak ve te lo zu ko sek mai kha thil ti chi hanimang si lowa ngai thalo phe mai chuan kong khar po khar du to lo chuan ipa lo ho mai karing da bok ne mejel jel pa chuan po nampang chu kathir ta wang mai ani kong khar te kan hon nuwa chuan chunglai vela chuan thom chu ka hreta mai lowa reiwak lo nuwa chuan ipa po chu aron ho ve ta mai bok kan hanin ti fela zunram te kan thiara khuma chu mu turin kan lon kai le ta ke chu kalomu hil man ni turani ipa chuan tunge ati deuh that homa chuan ke chu ka hara enge niya kan ti chuan ipa chuan eng ni love tu ke le mo ha chhuwa ka niang kanin bangvel hi aron shut le thina ati maya ma se kel mai na chutiang chu aron ti ka ring si lowa kangai chu thalo ru ang reng khop mai zan ran tira alo ho ma khathil ton vel te kha karil ruwa chuan aron thar le ngal rum maya a soero ka soi chuak lem lo thung chutia kan har le chu kamu hil mai thei dalowa ipai ro chu amunar suk to za chu rei tial tiela kangai to na te chu akal bin tuala kanin bulvela chuan engi mo tak thil thleng chu om don chiangani katiril ruwa kan kom thlang pitar chu karil ruwa chuan alo langjat mai bok ma se mi athi po an thi main an thla chu achuak ngot donem ni ti te karil ruwa oma kangai tuna ta chu pai bo tumin muthil chu katum sham ani kamu hil don trep tia chuan ipaina ama thoma riat asoyang deuh chuan kan khumnu lampanga da chu tin hriam deuh takemo mol khong ve pa ngai taka thairin ang hian ari deuh hrai reng maya kelki na an han tawri chu ani haulo mai omje nei taka tirik nge ani kanin bengka nga ngunjok chun ka beng te kan chia ari la chu alangai reng mai chuta aphun deuh bulbul tel tat mai hian ka hria ka beng chu fiale zual chuan kan chia kan tun deuh ha po chuan athom chu angai tareng mai ka ming te chu alam tel niin ka hria karabril ruta khop mai chuta chuan keima chuan launa kalaton ngai reng lo hian mi chu aron lu chila kamur chuai mai bok ipa amu hi lai chu ka soi nok nuka aron hara pona son iwa chuak te ang kan kom chaka hian tuimo om chiang mai ka tia ani chuan engman ni lowang ati tlata ke chuan iwa chuak te ang ka ti tak tlata chuan pelo deuh chuan a tho chuaka ke chuan pati eng nen chuan ka zui ve ngal boka chunglai vel bor po chu tha lai ni awangin a lei chu ro thai em maya kan va chuaka a thairik na zon vel nia ka hriata chuan zan tran tir lampanga kan sum huna ke hniak hu hlup mai ka huang tiat deuh chi mai kha alo chiar ve deuh dup mai ni chu makan ti dun khopa tu ke hniak nge moniang le kan tia ipa po chuan a ke chuan ante vel china ipa ke po chuan tiat lo vai takani ke chuan lupa chuan zan tran tira po kan sum huna ke hniak hu dup mai ka mu to thu te ka soya ipa po chuan eng tin ma min chang to lem lowa a oilo po eng ma soi lo bok ngoi reng chuan in chunga kan lu ta kan mu vele tamai ani hemi nuwa hi chuan kan kom thlang pitar aboral ma kha chuan thil ton hi kan nei zui ta lem lowa ma se aboral tanga zan ni na ni ta ing ka hria oeme kho harina leng te po chu an banga an ril triak tana in riak tur te ho tlangwal a then an leng chuaka mut ma tum deuh ho te muturin an lut khom deuh sanga an thom te po are tanta tia chuan kan khum noi zon chi kanin noya chuan mishing a o chu meichhia ni nge in ka hria ma se thum deuh bulbul hian a phun le thina a ma dewa kan kom chaka phun bulbul ri ka hria tang deuh khan ka ming te chu alam tela ipa ming te po chu alam tel tat hian ka hria ipa la chu amu hil tuina samai sia ipa hi heta hian kani nei na halare lo bok nen a thian ten kharina chuan riak lut ve mai turin an lo soma
มาเซเกจวนอาริยกลูตันนิจวนกันอุเลปาเตอินลำปังอโลบริยเพเวไม่กระดูทูเตกสวยตากาจวนไอ้ปลุดโลตัดเจ้าขานียเกมาริยชุกังมเตอุลวานิอีปาจุกันสวยฮาร์เลียจูอินหน่วยจูตุงเออพุนเลบุลบุลโตไม่กัตติยากะลาวเลโตคบไม่เกจวนอินหน่วยจังคานชวกลวินหันบีไม่เตกัตติยาชวดองฮีกันถิงเพลมันฮีอโลจางเวเดบกเนนคุมหน่วยซอนเพฮิโจจาวเดเดวตัมขบมายจุงจังชวนปฏิเองมังชวนกันหันบีทีนะตัวมาบีฟูกันในจวงบกสีลวะอีปาจวงไอทัดเฮตังลวะปนาชัวกะอินหน่วยเตจูอาจุกเอ็นฟีเอวิกะกันกลมทังกันจุกตัวหวนเตมกันหงเวนะจุงไลเข่งจวนอาจุกฉุกทเวกบกมาเซตูมาจุกโมในตะจวงลวะนี่อารอนลูตาอารอนมูเวเลไม่บกหุ่นเตลียมานิขัดจูชูนะเลาโถตูรเตกันโถจอทขัดโตวางินอีปาจูจมเมลตูรินอามาจูอินลวาเฟียเกจวนอินลำปังกันหัดโถกอร์เตเลกันถ่วมนบาลเตกะลาสัวจมมาจูตุยขุราอินสุกนานกับมังเกินพูรหงะลางบานกันเสียมาเตชวนกันถ่วมโนจูกันจารเวบกะอินชุงจนกะลูตาการิลโลจามเดวบกเนนจดทิ้งจูบาร์กะหันตุมากันจดทิ้งชุงจวนวุดตับชักวุดกันเตียงจีค่ะอโลอมตุนมายาโจเนนจวนอโลอินเมปลนัสมัยตุนลายังอินก็กระปังอายังฮิกันละมังเวลวะบักตงก็กระนเตียงจีเบลชาจียังคานโจฮิกันละชูมากันอินชุงจูลูไม่ฮาร์สลาวตะกันนี้ปนาจวนทิ้งอินกันดูกัลเวไม่ทรีนตาละปังอายังคานกันละตัดลวะที่ลำนายไว้นปังหูจูอันลูลูตังจุดยังจวนอันลูกขสานิไม่โลโมตีเตการิลรัวออกมาหันเฮาไม่ตัวเรนกันอินบุลเวลนปังอมลาจูอันนมังเดอร์ซีลวะกังไว้บ่ปุยตาริงดมาอย่างนี้หลายลำปังเหล่านี้อีป้าจูจมเมลตัวริงดกัลสีจูเองโมติเตเรงนี่อารอนโฮฮาร์เพียนมายาเอรงโบลาเกมานิตลากดวนสัวระตับชักเองโมติปากระชุดลายจวนกันปินตันลำปังบกจวนอามาเดวะโถมกระเชียตังคานกันกลมทังปัจจามานูโอวังเจียไม่คานมีจูอารอนโกเลตานิจูจุดาจวนเจ็ดปกจะชนเทลเอากระเชียดวลคานกัจจารอดนิไม่เฮียนกระเชียกำมิงอานุยไม่บกกันหอยชัวกะมิรอนเอาตูลาจุกับมุเดอร์สิลวะกันปินดันลำกันติตักนางินตุนลายังเต็นปินดานะหันเทนชันที่เลียข้าหอมเลมลวะหันหอยเพเฮียนกันขุมจูอักหูเบาตกตัวเวลินดาบังกันจารเวียจูอัทั้งลำปังอาจวนปวนินปาร์ดังเฮียนกันจารลวนเพลมายาอาบักจูเอ็งมาหันเลียตูดังอมชันลวะนี่กันขุมาจวนโลนันอมันนิงดเหลาจวนมูเหลาตัวเรงอนมสีเหลากับพวกเพย์โดนะมาเสกังงังลวะกับคีร์เลตาริงดไม่ปนาจวนกับหอยชัวกเวลาโอเอโรจูกระเชียชุนจอมตาไม่เหลามาเสกับเบงเชอรี่ไม่เนเหลาตีจูกระเชียจียงขบไม่บากะข้าวข้าอดัมชัดลายเอากันเราเชียดเวฟูโตชินปัจจามานุโอวังเจียข้าอันนี้บอกสียาเรวักเราหนัวชวนอีปาโปจูอโลโฮเวตัมมายาปนักเราดิ้งเริงมินหัวชวนอิงติงเงียอารอนทียาเกจวนกังหักเลลเตวเจียปนักเราหักไม่เจกัตยาอินชุงอาจวนกันหันินซุยลูตาอาจจะไม่เราหนเตจูกับพอระไอ้บัวนั้นตัวตุยกับเราลุมเตจูกับเสียมสักงานบกะไอ้บัวฝ่ายเอรงกับเราบอลไปตัวบกเนนการเรนเองอาละเวบกสีเราว่าจันเรียจูคอยไล่ชวนกันกิลตัดหัวยันนี่เฮมิจานาโปเฮียนอีปาจูจันเรียไอคำเวลียจวนทิ้งปุยหางไอ้ตัวกับเสียมสักะไอ้นจาวะหลังว่าหลังไม่จวนเลี้ยงตัวนั้นช่วงเวลทาร์ไม่เคยพูดง่ายกันเนี่ยเลี้ยงเราตัวพูดกันที่บ่อยไปบิกเราบกโจจูหัวตัวรังไม่เฮียนกอลกิลาจนชุ่มดุมจูอเล็กตุบไม่กอลาจูอเพจอร์จอร์ไม่บกสีเคยพูดจูเลี้ยงชัวเวไม่แต่จูกันนับรุมมันนี่อาชันจูกันนี่ฮีอมนะฮีเลมินาบฟาลเดวะมันนี่จะว่าฮันุมนันชวนทิ้งรวมตะกันนี่ทิ้งเราวางนี่อีปานเองชวนอมิลังชวนกับเราปนิชันเราว่ามีฮีอเลียนชัวสันไปมาวาง
ชัวเวไม่ปอชุดูรุมรุมกันนี่มาเสชวกไตมโนจนตุเบรเวลเตกงขารเตอาร์เตอันกงขารจุกขารพุยสักวิกบกะอินชุงอาจวนไม่เองอาจวนไม่เสียลจุกเสียลมีลมีละกัลเสียดังชุนเตสายนเกมาเสียตกลึกจนกระจายระดัดไม่บกจุดเตียงกระจายหลักโลลายชวนไม่เชโอฮีกันขุมลำปังจังชวนกันละสักังเจียสาชวนอรุณใจเวทลัดไม่เฮียนกษียกำมิงพกงาลสู้ไม่บกตุงยอมเจ้ากติยาจุดเตียงเก่าลายปอชวนใจรีจุกันละเสริงไม่เอาจุกันง่ายทัดเชียงมานีเดวลุกบอรัลตาปุจามนุโออังเจียข้าอันนี้เล็ดลัดไม่กษียอเมเลโมไอ้ลาร์โอมังเอโรจุกันละมุฮับโลมาเซเอานาฮิจูอัจฉริยะอินอเบวเวบกเนนเชียชันฮีอาฮาร์โลโคปะจูบังอามานียังตียวังไอเบลจัดโปกันนี่เรงนี่กะทาวชัวกะมีตีบวยจินตักเอมาชวนกะเหลาดูตะบิกลาวะทุกะกะหาลายเมกทิ้งทุนหงจูกะพอร์ชัวกะบัติเองเนนจงกันปินตันลำจูกะปันเพยตากะเห็นเพดอนเทปาชวนกันปินตันกินลำปังจูอาริเดวชูกะปนลำปังอาจวนชัวกันนมตีเชียดไม่เฮียนรำหน่วยลำปังปันจวนอัตลันริเพยตะบวนบุนไม่ว่าหมดจุกันในจวงเหล่านางินกันบังค่าอภุยชาปนทมค่าอเลียนเลเราปุยไม่สีบางองการหันปูชวกนัลเทนิจวนสจุทมจุอันนี้เราเชียงถ้าเราลำปังทิลอันนี้เราเร่งกริงเราวันนี้เฮติไลกันุเตหุนไลฮีกุมสังขจักวัวสมเรียดมาลำค่าฮันนี้ได้ตัวมายาจูวางินตุนไลอ่างกันไงรวดเทียมเราทิลตั้มตักฮีอลาเทงเทนีตีค่าอินรินเทียมเวไม่ปกริงบากะกันูฮีหน่วยเซนเวตักไม่นียาจูวางินเฮติอ่างละวันในโปฮีอามาจงกามาอาศัยเงยนี่เราเสกเพจวนเสียดกันละในไงมิเราวันนี้โดตันดีกริงเราโบกรัมมีเนนกันินเกวบายสังเตียอุลเซียร์ชักชวกตาริกนิสอบปัสริวกเนียกจนทานียานิดังไงขัวเองเดวะฟูร์ขดเทียงนิปกะจิงการนิปอเองนูขบไม่ขดชัดลายจุอินจอลปุยพายฟินตูลุยเตตุยจาร์ละมาชวนจะกายไม่เชื่อชิตุรินรุลรูกสียมาปารละขสากันนิลายนิปกะรองกับบอลโซเวเลียตุกชวนกับบาระกัชวกจุยงาลโซฮันิมายีกัจันจินฮิตเลมหันตาลังโซอีละกุมนปังเตกันอินนุปุยกันเนียเราเทเราหน้าวางินปอลสมปันนี้กะโจนุอินฮาร์สัตหน้าวางินกะจอมเทเราวะนุปุยกันเนโจอันนี้เดวงาลมายาฟ้าประคัดนัดตัวงักเลลตะกะกันเทียลายน์รายเจนกันนุยนินบอรัลสันตะไม่เสียเกยปอยน์กัตัวเทียมเราคบไม่หุ่นไรตักไงตัวน้ำมูมัลกับพุทธิเราวะจอยตุยไทยเฮกเราเล่ไรโตตะกะจังอักเราสวงตัวชุ่งกอดีนะฟ้าเตะไทยโตปะอปายน์ฮาร์สันนาวังจิรนะอจลสันังจลสันเวเราตัวไทยโตปะกลายบัวใส่นัดโจทุกเลขาตาจบจิลตะกะลักสักกันนี้ปัทยันโปกะเดมาอามาเบียกตุมในโมในโปกะตุมบวยไงเราวันนี้จูจวนกันหนุนจูอารมณ์งงงังมายาจูโปเต็มชินไงเราข้าอัติลเราวิ่งกอมไทยเราอันนี้ตัดเดมายากันหนุนรวกลุตุกโนขานานหุ่นโอลารำชัวเลลุยกัลกจินชาวะข้อหารโปเต็มจวนอะไรเวตัดเดเวอันนี้เราละมากันเป้งทุยตัดเดวะมิโนเรทีมูลากระจายคำจุกกัลนตัวลำกับปันดิ่งงาละหลายนิดหลักไม่โจเตกันจ้าขอทิมเฟลจุกกังหักตาไม่กระจุกเราวางินหมดกันสุยเวลไม่มายาขวทิมเฟลตามโมติอาจวนกัยนทาตานีรินายนกันโหดลิงตับเฮียนมายากัยนเจ้าโหลดลิงอินติตะกะกะโหราละจังอินทามโปอลังไว้ไทยโตติอาจวนกัดทางลุงเลียนวักลวาจวนมิชิงเปียนเจียดุมรุนเฮมินนุ่งชนจงนัดชัวรูนะการิลโรจวนมิชิงปังไอนิลาวติกัดเชียงสาขบมายีกัยไงตัวนัสขบมายาโซทิลสุกเปลังเงกะเฮลังะกงดังจังอินกะโหโดนตีนกุมุปาลันนิลาวไม่ละนุปุยในงำตัวอินจุดยังหันเฮลโซมิโซปาริลรูตักปนโลมากะลาบกสียาอโตปะจวนกัลตังตัวจวนริลรูกะเสียมเฟลเตยา
ka kalti hriat nan ko chu kan thian khar khar bok azon ka thleng tia chuan kamit sira amit meng harap takle atak mul thor chuan ka tiril chu afan ngal vek maya thla nei lang jong tuipui ral hla taka chuan ka thlok to nge yang kaltlang lui ka tum chu miron bo thamaya chakai la chu kak borang reng sia chetlak na man po om lova kom na lai arwal rem lo oi de mai kong thang na ma chuan kalumta miron bo zui ngal maya tha kalo nga big zok lo nen min bo ne khop mai ka chem ka thawa ka dap fu mai lo bok nen chakai chi tur kal chu ka in chhir khop maya in lam chu ka ngai ril ru khop mai ka thingei don ani hi ka ti mana ka leng vel na chempui chu ka dai fu le ta lo mai theito panain kan sa ta a tre khok rum maya thum tak hian a phun bul mai bok che talak main kan sat le chot maya chuta chu tlan cheta thi sen a lo lum to bok nen ka hlau chu a re to boka in ro sak pa chuan nang ram hoi mel chepa min chu ni rom ni local ta che a to pi thleng lo tiang kan tia thome ro chu a re ta diak mai thoma re ta hnuwa chuan ka chakai buat le ma zong bak chu kai te thawa chuan alo la oma ka in siam fela konglaka in ton le thut pala po tin chempui chu ka hum ran to mai thlam ka thlen chuan ka hlau na nga in min tuama ka hi chuaya ria chi zia zang nin ka hretalowa ka in siam soksoka kholam panin ka ho ta ni ngai tuana kal thuya konglaka ka tok lengem min lo beile thutangem ti rengin karil ru chu alua khata rei takata kalau ti to lo rilwa tong traina kanei tamol mol mai ka ba nei siamin kongpuya chuan motor tlan ka hmul hak maya chuan ka dil chuan alo rem chang hak mai bok nara hlit phoi an soyang huai nin ka hriani in ka thlen chon pathian hne la kain hlan thara nun tharin kanung vele theita ni kharam mi kha pathian tir chu ka tilowa ma se kumno pangte ni chunga kanun chemek le nun thar kan in tran na ani vele tat mai mi te khongai na zara college po ka zom le theya eng ti kai mo chuan chung ko tha tak kala din ve nge yang primary school thasang bai sangte aral te sia ke amutu te tanga ka hria chhon le mai ania khuwa veng le ming hi chu thup ta mai la ka tonang hian kan soi mai ange thotan nia school han kal chu acha kom lo du khop maya ma se kal kha angai miau sia daria tarik chuan ka in siama kal tur chuan ka in peita kan sikul hi tlang sang la ya omania mun fal deuh taka umbok sikul ka thleng chu thilmak deuh mai ka tongta office chu tala ain kal lovin alo oma kan sikul hi tute moin an rokan yanga ka tia classroom lam chu kapan leya ma se thoiwak lo ka kal chuan office chung chu arite orok mai harang takin ka hoile ta ama in kalmi asilo kha akal tu ka hmumi alovin arin kal le ta thlap maya amak po ka tinge mai anu deulo ka chuan no pangdang te po chu anon thleng ve sap sapa chuma kan bana chuan ka thian pa jonathan chu ka thil modanin kim chu ka hril veya ma se ani chuan alo ring lem lo khop mai chonu kal le po chu ka phur to lo khop maya chonu lam kan han kal le chu ka hnunga hian me che pakhathi kal veya henu hian min po chi chu angam bik lo nangin min hril du chu anei tlata hriat na kan ya kan hoile ta soidui nei emni kan tinghal phong maya kan sikula hian mei chia an tha to thule chunu chu athange an mu thule alung olo zia te chu min rila ma se kangai thu tak wak san lawani school ka thleng chu lianga hian mei che pakhathina sam chu alo boi puina samaya a mel mu theilowa a kor hak te chu a tre chena sa khop mai ka hlau tuk chu ka mul thi te chu ading ngal suawa arangin in lama ka tlan ho ta wang mai ni in ka thleng chu ka khuwa a siklu maya kar kha chung vel chu sikul pokal theilovin kadam lo ringot mai ani
substation thlasang bai sangte ralte siakeng kapa hi piania emarina thokbea substation a hian a duty thina kapa hi arem chan chon ka kalchok be thin bok tunma chon substation hi ramhualiam kon anlo ti to thina nikhat ka kal le chu thilmak dek mai ka tongta jei khan thingla turin mi pathum min tira control room atanga lalote a chon kan kala kan kal sang theu bok thingka samek lai chon ka pia deuh luka chuan trapri ka hredat lat maya ka ngai thalo chuan trapri lo chuan lam chu ka panta ka ba thlen chuan tu ma ka hmulowa ka thinglak sa chu poin control room lam chu ka panani ka thian ho te bula kan soi chuan anni pon thoman hriat thule engma mun nei lo tho chu min hril ve bok Christmas alonia veng tura ria chu angai tatlat mai sia vai pathum le mizo pali kanoma zan khat chu kan thiam pa pakhat chu ama chawin station a chon veng turin ria ka chuti lai chuan pon lampanga chuan thoma hria aba chhuwa ka rora chunga chuan thisen chu lo bon nuai mai keini point jing lampanga chuan kan vain veya kan thiam pa chu ama chau chuna riak ngam talowa a thiam pa vai bula chuan a riak ve taringot mai ni dan hi bor vel ni tain ka hria nuiri or kan hria kan vain chuan puan tum hi alo sin hlun maya a mel kan mu thei lowa reilo te a mei khoron jam chuai chuaya ama po chu mei khukara chuna bo ve ta hmalani kha thil kha chu makkal ti bang thei lowani billion thang thla ka mu he thil hi kumsang ni pakua kumtran tirte ka thil ton kha niya he tianga mi thla te han muwa han soi chuawe lung hi thil ti chi ni point ka hrechi lowa amai ro chu tunlai nga chuan soi neu hi atam to a baka ngainom lampanga kan la zokin karinga chuwang chuan kano pan deuh lai ka thil ton hi kan ta lang ve te ang heti lai hian kumsom pahni mi vel kania pol rukzir lai kani bok kei hi kan kumrol pui rawa chuan alian pol tak kania ka har em mai thin bok mei chia kania ka thian te housing a po hian kalor deuh ngo thina ka kumrol pui mi pa te po hian mi hi an ngam tha thum thin lowa pahni pathum an ni lo chon mi hi amal chuan an tingam ngai reng lowa ka kol em mai ani kan han rol thar chuak chho te hi karual pui mei chia ten bial pa te an ngai sak to lain ke chu karual pui mi pa te nen hian kain sual deuh trek mai thina mei chia karual pui te ho po hian mi pa hoina an ti du da de po hian kabul hi zual ko nan tak an ron mang ve thina ni sikula hian ni tin ka kal ve thina athiam phejong ka thiam thei lu tuk ran lowa kataksa hian karil ru hi a than sanani ber mai zilai lam hi chu ka ngai saklu tuklem no bani nikhat chu sikul ka kal le chu jing ka tho tang khan ka jam chu zal em maya enge mo tak soi phia thiam si lo hian ka chungri la chu mi chu amol deuh tlat mai ma se kanu le pa ten school kal lo chu an phal si lo wa kanat na tak han soi tur chu ka hre chuang si lo nen ke po chu school lama chuan ka kal vele ta nak mai school chu ka bat henga ka thian te hoina mi an han chai fiama min han zar boi vio po chuan ka tha chu a tho hlei thei de lo maya period ni kan la zo tia chuan ka pangte chu aron sata vur mai chuta chuan ka thian te ho chuan enga nge chu mini ber kher chu ka jam chu zal em ni ti te min han zo ta kanom samvak lo thu te ka soita ka chuan ka pangte chu min han de saka anni chuan i kho sika ni hi min tia kan zir tir tu te bula chuan anwat lan thuaya kadam lo thu chu anwa hril ta ni ke po chu office lama chuan ka phei ta thuaya na chhok na te ina ei tur kan nei lo wangin damdoi chu skula kol sa ang chu min nei tira class a po chuan minom chhun zom tir nowa in lampanga chuan lowa hadam turin min ti taringot mai ni hetia skula tanga ka hole hian dar som pakhat alari lo deu o me kanina chuan kanaute ho zong po skulan kalve ve ka wangin tu manom lowa kanu le pala aram lampanga nan tho de boka wangin
keima chau chuanin chhunga chun ka lu ta school ban hun chu ala hla deuh bawk nen kanau te po an ron hodon chuang lo bawk tia kongkhar chu chung lampanga chuan chemin handlebar chuan ka hol kal ve boka hei hi kongka chung lampanga tanga kan kaldan hrim ani khuma po mudu lo chuan thuthleng se a chuan kamuta zar mai ni puan chalu tuk lo chu ka sin boka kana chhok na ei chu mi chu a nei tran deuh boka kamuthil po a chuak ta si mai damdoin min han chhok nuwa chuan keipo thlansai na bol ho zui chung chuan kein tung chuak ve le te a amma kom dan ngai tu kha chuan damdoina min han chhok tak china chuan amma mi la ka tang kha chuan nara hlit phoi an soyang velania ka beng deuh hok mai kei chuan karila trama wangin cho chu ei mai ka batuma amai ro chu kan thu chuak dona ama khan kalona ve deuh nge ni kalu te chu ala hai bur maya tho chuak mai pe lo chuan ka thut thleng sei mut na chuan kalamu ta rengani kan mai mi ching le wang thina ka thanina min bol huna vel wang chunge ni kamuthil la chu a chuak thei der to lo maya ka tho chua don lain kalu chu hai deuh tlat mai le ngal chutianga theilova kamut men reng la chuan kan pindan lampanga chuan rile rek hi ka hre thina atira tak chuan saju thom ve lemo zote ro lu thom vel ni mai tura ka nga ya ma se athom chu alian tial ni mai hian ka hria achangin mi hringina burda khomna kan han hai re rok ang te hi ang ka ti viau thin mai kaum ve reng la ya chutiang kanin chunga han che tamai chu tunge ni ti chu hriat ka du khop maya theilovin kapuan sin ka the hlima lu la haideu bur chung chuan kan pindan kongkhar lampang chu ka pan phei chuta kongkhar kan ti tak nangin pindan kongka hian parda puandum lampang hi kan zara chu ka vakeuta kanu le pa te khum hi hanlu chia ve lampang thlang lampanga hina oma ding lampanga hian kanu na ho mutna khum pa ni awm boka arem chang zoka kanunau pathum ho chu kanin muthlak thleng mai thina achangin keima chuwa ka mutchang oma achang le kanau te ber hian kabula muta du tla chang om thin boka chutiang chon kan mu koi mai thina ni kanu le pa te khumpia deu luka hian chuar thawak lo hi kan hung ve a chuin bula chuan me che pakhat hi min hnung chon zong na lo ding reng mai ni chu pindan kongka chuan kalu chi alowa kongka pui chu ain hon lo te ka ba hoi zoka amma ka mudona ka hol kalang chi khan alo lain hol kal thap mai boxi chulai ti lo chu kamudna bul thuthleng sei bula chuan tuber pa nga ya om ve a abak chu kanu le pa te khumbula tuber te om chu hani le maya abak chu mi hring tan hanlu theina tu ro mang chu om hau lo mai le amak chu ka ti khop maya tungei ni kan te ringota mi chu chang hau lova aku ding lampang chu ama chuan aphara enge moni tak chu adom ran ni hian ka ba mu ni tungei ni engange mi na te lungut ni izak lo mi lo chuak ro katia mi hringa ni lo reng ka ring lo ma se kami pa biak no chuan ka biak na chu hre omang po hina om lova chete ma hian om dan chu adang lam pha lo reng ati ngai chu ati ngar ni mai hian ka ba muwa damdoina min chhok deuh hlim hlawang khan ka damdoi ei khan mi hne ve deuh bok nen kala hai deuh chu mai bok sia ka thin rim turang point arim theilo wani ka dam that lai ninga selang zong a kein ka kek chuak nge yang chuta rei deuh fe mai adin ngoi deuh wang nuwa chuan ading lampang atang chumuang chang hian aronin herta tual mai le amel kan mu chiang chi mai chu keima chu kamur chu chuaya ka kelera tanga ka chip chuak hian soifia thiam si lo taksa danglam namak tak mai chu mi chu azo vel ni mai hian ka hria keima chu ka trek chuai hi ni ber mai chu mi chu tu dang ni lovin billion thangi amma kar deuh loka kan kom thlang pitar boral tangi mai chu lo ni ani hi kumsom rian mi vel ni khan aboral ta khania aboral te kha chuan tiang hon lo chuan kholaya chua pe ve lai po khan achuak lei thei me to lowa tin azang hi kulem emaya akal kun de thin
มาเซกันอินช่วงกันมูเลตากามิวชวนที่ยังเร่งเร่งหดโลวะอดิ่งมาร์ชัยไม่บอกอเมลไม่เวรโรชูกันมูเทเวจินะอเมลปุดดานปังไงเร่งขานียาเลมินอดลดังเดียวตีไม่จวนีพิเลียนทั้งอีจวนเอ็งมาเซโลมีจูอเมลคุยเร่งงดมายาอันนู้เดว่าจวนเกจวนเอ็งตินมาหันติเทดินหุนักดิ่งโตโลวะอเมลกับมูเลตากจินาเพจวนก็โอปกัชัวเทโตโลวะก็ตักษาเพจูอาเจตินก็เจเทโลก็ดินน้ำมุนาจวนปินตันกงขาร์บียงเหนียงจวนก็ดิ่งสายเดวลกฮีนิเบอร์มายีทั้งลำปังกันอุเลปาเตคุมบุลตูเบอร์เตอมก็ดีค่ะคำบุลาคานะฉุกขาทาวเลนฮีกันอุเลปาเตหินันจาร์เบทีนะอบุลเวเลฮีตัวเวเลเอ็งมาปวนบานนานๆเตกันมันชินาบางเฮียนจุลายฉุกทักตากจินาจวนเอ็งติ้งมีจุยตากกับมุจุยตะลวานีจุดที่งั้นทั้งลำปังกับมุเทลว่าฉุกทักตากจวนเก็บปจุกหาร์เดวหกมายากระทุศบเดวน้อยมายามาเซปนาจวนจันปุยตุกจนง่ายนี่ดีกษียเทลจวนกงขาลำปังจุกกับปันเพยเจมากงขากับหลกัลนัจุหนกระตุมเมกลายจวนกับเบียงดิ่งลำปังจวนนายดูตะกจังเฮียนมีจุอรุณเชมริสุรสุดในไม่เฮียนกษียเกมาโปจวนกะเขจียงขบมายีกะมูร์เดวซุงมายากะลาวบกสีกะหุยเล็ดงำโตสีโลกะท่าจงจุกะโสมโคมาเจมากะหลกัลนัจุกะพอยริโรกมายีปนาจวนกันกมจานูนุมาเองบุพาวเซงเมกจวนมีจุโลหัวโออิตุสวลโดนโลมฟิมขุดตะเจอีวันมันโมเวมิโลตียาเองตินมาโปกะช่างโลกะอินตุงทว่าเลยกาจังจันรังลุตุกินอมนาลำปังอาชวนกะเทโตกะจักชวนกะตานเพยดอร์ดอนมายีเฮตียงโคชิกเวลกันในโปเฮียนอาตัมโจฮิจูกันสวยงายเลียมโลวะกันตัวตัมเวเดวตบไม่ชินดำโดยไอช่างโลกันยาวางินดำโดยโฮเตมายีนัดโชกนักกันไอเวจนกะตักซาจูอันเนมเอมากะดำปุยอันนินางินเกมาชวนกะเจ้าปุยเลสียนุมาเองบุลาจวนอัตลุกเฮียนกัตลุสบเพยนวยมายีเองติงเท่าเตมินตียาเกจวนเทเลวินกันินลำปังจุกะโกกะนุเลียนิกะมูกะตียากะทุสอยจูอาเชียดโลโปกะเชโลกะเจ้าริงดมายีนี่อันนี้จวนเองมอยสอยติเตคอยโมกะวะกัลปุยังเจฮาตียาเกจวนกะจุยงำโตทัดโลไวน์โรคุมทั้งลำปังอาคารอฉุกขากะตียานุมาเองจุกันอินชุงอาจุนบลูตาปิดันกงขาระอลุดเพลายปอนจังจุนกะโลทีเร่งอารอนชัวกะเลทัวยาตูมานุมโลฮีอิดัมโลมิดวายน์เองมอยมุสวลไม่นิโดนค่ะมินตียามาเซกันเอาเตเฮาอันโลโหมาจวนกันนินาจวนกะลุดงำโตทัดโลสกุลจังกะโหคานอินทักตะลิมโลคานกะหากลายอังคานชุดเลงเสียคานเกขะกะมุตาริงดไม่คานียากันเอาเตอันโลโหจวนอินชุงอาจนกะลุดเวงำตัดเจ้าวะก็อินทักเวเทตานีมักกะติดไม่จูนุเรียนทั้งอินเทอร์เน็ตเฮียนอินชินมนายไวเวียเวติโลเฮียนกันอินโปลุตุกชันโลวะอินเบียกเชียจงกันอินเบเชฮาวโลวะกับบุลเตเตยาคานเองอ่างอร่อยลานีตีฮีตุนเข่งเฮียนมักกะละติชีนันนี่กันนินค่ะบายกิมปัจจุวาวเฮทิลฮีกับปุเตียนไอโซละกุมสังขจักวัวสงกัวปังอาจังะสงกัวบริยชาวเวลาคานอินลอยน์อันเชียนหวินอันเราเวโตชีนะจุดที่ลายอันนินลัวจันจินปักขัดโจมินศิลานียาอาตักกันเยี่ยมเพยจงฟินเฟียนกันในหาวลาวะตัวนาเฮียนเฮงอาเวงมินศิลหุนลายอาศัยเดฮิจูละเวกมาเซกตาลังเขลลาวงะตินอามุนมาเวลฮีตัวเนนักขายขินเพยชวนนัสตักินดังลำตโอเมกับปุเตจงกำมังเฮียนดาตามอีละเฮนี่ฮีกุมสังขจักวัวสงกัวปัสสาริกุมโตลำปังอาคารกันอินสนลุดลิมลนียาเฮตีลายเฮียนอุปุยกันในลาวะกันเชียนดูนเฮียนไอโซลำปังอาจวนทิ้งตั้งนาทกริงดลาวะไอโซนเตกันหมู่เบตากินตีนกันเลี้ยมทาเวตารอยไม่ขานียานาจูขบุยลำปังอาโปจวนตูน่าอย่างเต็นอินโลนตัวจูอัลตัมจวงลาวะ
kar to ba te voktal ten rantal ten khoi mo kan mu be le trok thina achang chuan in lo man kan pek nuwa ei khop chang hi kan chang ve thei chau thina ni ma se hanum reita ka chuan rantal chau lo po kar tluna in hlona tur chu kan mutel thina kar to pa chuan rantalin kanin hloa abak zong chu cement uaka khoi mo chuan kanin hlo ve ta thina ni thingtlang tlangwal na thodua wanga kar na daga tanga aizol khopuya in pulutan na chuan kar lawa in hlona tur chu kan mu regular ve ta thuaya a poisa kan na tho hlo kan han muzel mai chu thingtlang na kan tholai te han ngai tu chuan anuam po kan ti khop mai heta kanin lua hi vengmong lampang hania vengmong hantia po mong chiang takani kanin lua thlang chu ti khuan ania thingdang po ading ve treu tho chumi thlang le chu chite ani to mai ani abak chu kan kom thlanga chuan thlam ti vel chu om chhun hani to maya abak mihring che na tak ero chu kanin chhak lampanga chau om to ni ni tin kan thian dun chuan na kan tho thina wangin tlai lampanga hi chuan zanria hi kanei tlai thei khop maya tlai khat chu kanina chuan zanria chu kan thian dun chuan kan hanin bol chopa kan boi ve khop mai tu ma chu intifai po kan la om lo wa chuti lai chuan kanin chungte chu an kholam panga an zin ni ta in ka hria chia to na an zin ni ta berin ka hria kanin ni hi asam tai pania achung le noya oma achung chu zaw de hlaka ani tu te chung kwa hian an lua an noi chu keini thian dunin a phel le lam kan lua a phel le lam chu kanom ma hian alwa tu te hian an lo chua san to nge po ka hrelo thakhat don kan lua nuwa po chuan ron lualut om reng an la om hau lo bok chutianga rong bola kan boi viu lai chuan kan kom char chi iti mai tiang kanin lua phel le lam chi atina ni chu chumi chunga chuan bungrua han tlari rum angri chu ka hreta tlat mai le ka thiam pa chuan tuide na lampanga chuan kan chu ei tur chu asil fai me ka ani po chu alo hoi phei rang khop mai alam ka bo hoi chuan enge niya ti mel hian milo mel ni perin ka hria ke chuan komchar lampang chu ka kok ringota solama so nin ka hria zoten luta niang ka ti ringota ani po chuan athil ti lai chu ati chunjom vele mai bok reivak lo nuwa chuan keni po chuan chote kan chuang kaya cho chum chung chuan ke chu kalo vein ti fa ya ka chuale chuan ka thiam pa chuan phok ve mai hian mi hi alo mel reng mai enge a makmin van ti mel ve vati ve vat ro kha cho po min don nia ka ti ya ani chuan chulam po ni lo kom thlang lampanga khuan me che pakhat hi konglo hlira khuan a chuk thlapar para amak ka tilu tuka kamela alo la lang chhuak ani don chu a ti ringota ke chuan engmo thei ngil ten lenga khungnai te chu mi mal huan ve kani to kal du te pon mani ang chu ka ti maya chan wak ngai na dang kha hre hak lo le ani po chuan wen bual ro ka ti ta ka chuan in bual tur chuan badroom lampanga chuan alut ve ta mai bok ke chu pona chun ka chhuwa ka varanda pheya bantlang kan siam ve a chuan ka ke korte vel te chu ka bazara kain shru khulna to vel cheve to tak po chu pona chun ka bang ta ngal bok tu na yangin clip ti vel te haum ve lem no wangin ka bang mol deuh top mai ni chuti lai chuan kanin lua phel chi le lama chuan thom chu ka hrele ta tlat mai le chumi tuma chuan zote han ngai bel chi chu anita haulo mai a chan chu ka thom hria chu mihring trak thom ni tlat thian ka hria ka beng chu ngun jok chuan kan chia zoi muangin chumi lampang thom lo chhuana chu ka pan phei chat bok bang si cha ta ka beng ka bada po chuan mihring trap dik takani chu po mihring meichhia puiling to ong nge nin ka hria ma se karen chu achunga chuan an chhit ve lo wangin a thim vek mai thung rang takin kanin chunga chon katlan lu ta kalukham noya torchlight ka lei thar kada kapa ka thon tur ka ti chu ka bala chuak thuaya atuite chu ka thun chop sok soka rangnu tukin pona chon katlan chuak leya tu ber hi heti lai chon dar thalang an manglowa thing phelwe kan manga awang zaw lai de a chuan
in chung nan chian theina tur chuan torchlight chu kan chhun eng kual pup pupa tlem chuan a eng chin chu hom ve boka ma se a mu thui theilo khop mai tu mai ro jong mu phei chu ka ba nei lowa keipo in chunga chuan kalut ve le ta thuayani ka thiam pa lo chua chuan enge itlan puata mi chu ron ti ve boka ke chuan eng tin ma ka chang ran lo a choda son zote kha aron kal le lo mole ka ti ringota chote amin ta bok nen ka thian pa hain thak vel rual chuan zanria chu kan kil tun ta nga lani hemizana takhi chuan chhun lampanga na thokan chaw boka kan mutte lo chuak dun boka kan mu hin ma dun khop mai thil ton hi kan nei zui talem lo wa zan khat chu kanina tui taka kan thian dun ka mut lai chuan kanin noya chuan trap thom ka hrele ta thlat mai le zo te hur ni tura ka nga ya ke chuan chuate chu ka khuma tanga tho chuak chuan kan per data ma se akal son du chuam der lo mai khoilam zo te nge mo ni le ani nom riu mai kan per pop te ang tin seru kher kan siam sa ka da nen chon pona ka chhuwa ka light show in noya ka thlen thlang do na chuan ka pet ko wa seru kher chuan lungte amuwa mangin katin ko ban bok ma se zote o mang reng ka mulowa be dongin kan paranta lampanga bok chuan ka chuak chho bele tani kongka kaludon na ya chuan thlang lampanga kan kon thlanga ti khuan velte chu zote chu lo tlan chheman ni lo mo tin kan chun kwal thuaka kanina tanga in chung dung chen ni vel o ma na chuan tik thing pakhat hi fal deuh nak hina ding bi ka chumi bul ka juk chun chu kalait ka chun son to chu kala let chiang te sin a chan chu chumi thing heng chuan mei che pakhat chu min hnung chon zong in alo ding ring mai ni chu a thuam no chu a kor chu apa lampang ani ya a ke kor chu a dum mani bok min hnung chon thlata wangin a melero ka mu thei haulowa tik thing chu a chal hian nawak lo hian atap ataw ni mai hian ka hria ading budeu luk mai bok ke chuan makti deuh mai hian ke en ring maya kong khar honga pona ka din ring taka chuan ka thiampa po chu alo harve ring ani ang chu aron tho chhuwa ka inge moi en ring le aron tia ke chuan torchlight chuan kalo la chhun ring boka aron mu ve thuaya e khonu khuni anga zan ran tira in bol lai ka mu kha aron ti ve chat bok kan thian don chuan juk fiangi chu kan du khop maya ma se lai tat lo chhun ring tu kanom lo zongin akal bo manang ti kan hlau sia ka thiampa bula chuan juk kal ngei du lai ta lo chhun ka tia ani chuan ka juk kala nge atia a chuk thata nga la ka thiampa kal na po chu ka lo chhun ran lo wa arin kal thabe mop mai ani chuan sai ro kher kha akeng tha boka ka thiampa po chuan ala mu ve reng ni turani a chuk nai zela ma se kamit kha adang lam thut nge po ka shelo chu no chu a fialo ta tial ni ma in ka ria ka thiampa tik thingkung bul azuk thlen phei chuan motor chu om ta reng lo mai ka thiampa po chuan engma mu tak si lowa chuan a chuk lampanga a phur ve te reng nen bo thut thei kan han mu chu a hlau thar ta dewani ang chu aron tlan che chho deuh dor mai kabula lo thlen chuan amak lutuk bo ru ka khan a tham ral de mole lai tai chun lai khan kalo en ringa atia ke po chu ka mu dan chi lo ni ve bok kan thil ton chu thilpa ngai ni haulo ti kan ria anu dewa kanin chungte ano ho ta ka phei chuan kan thil ton chu kan soi chuak ta phong maya anni chuan nia ama khop mai henglai vel hi keini po atran tirte tanga kanom na ni biklowa hein po hi ating sa cheng sing khata kan le ania chuwang chuan aram vel hi atha ti wangot khan kan lo le bok nen tun malama thil theng chan chining ma kan lo shebik lo ni kanin leina te an phanu kha an huana khoan abial pain apong suala atha zuitani o me khonglai tik muna khoan inok lumangin alo tara chu nu aim pong le ta thobani antia henglai mun vel hi tuna chuan in tha pui ding khup to boka kapute hian chiang takin amun ma vela soya tu nuwa tlangwal kan ni nuwa te asoi na mun vel han kal chu chang hi chuan an hun lai ne na han te khin chuan danglam to takani chung vel tha chu ke ni chuan kan lo mu ni mai tura kan nga ya
อันชุ่งหัวโปเฮียนตนเนวจุอันโนในโตทรีนันโอเมอาจารย์จันลายอันนินกงขาดจุอติตุหมูตูรมสีลวินอรอนกิกินอรอนซอยเจียมทรีนะตินกันนินลัวเลอเปียจีอาโปเฮียนอาเจนัสเลทรีนะวรันดาเตหินาจางเพจวนเพคกริตักเนนตันกุลลุกลุกังไม่เฮียนอาริลุกลุกไม่ทรีนะกงขาร์หงอาริกไลเริงะกงขาร์อันว่าหนช่วยโปเฮียนหมูตูเร่งเราไงสีเหลาฮันิโอเมเกนี่ตอนเด็กขัดจุเราเนี่ยวิวโจกเราเนี่ยกันเราวางโปนิโลวินกันในดูเตจวนอันนินจุมิดังกุดาอากมทั้งอารมจงเนนอันตีรัลตากาจวนอันในดูทาร์เตนสักชัดอันเราดูตาบกเนนกันชัวสันจุอจูละท่านนี้เวลเจ้าเฮนฮิกันลัวตาโอเมเวียงดังกันนินสนสันเลตาริงดไม่นี่เฮงกันทิลตนเตฮีอัตักตะกันนี้กันผัวจบปเตลโลดีกับพุเตเฮียนมินสิลเตลบกะจุงจุกันตาหลังเตลดูชิมนี่กันเทียนหัวกันทิลตนมักตักไม่โจเฮทิลฮีคุมสังนี่ปะกัวคุมไลโหเวลกันทิลตนขานี่เฮติไลเฮียนคุมสมปลีเวลโจกันนิเวตโอเมกัดเทียนเตหัวเปโรฮิโจเกียอินคุมนิเวลบอรินอันโนปังเดวเวกทงทิ้งกลางโนปังกันนี่กันใส่เล่นในนาซิรบกเนนทิ้งกลางโนปังดังเตอังทวินกันตีทินเบรโจสิกุลกันกลวันนี้งัดจงอินได้นายเวลาทางกำเลสวาเวเตโจกันตีทินเบรนีเคจวนอนุอัมปกติคบไม่มาเสตุนหัวจวนรัมซาเลสวาเตขัดยังกันนมหามากะกันเอาสวยสักเตคะไอชีรมตารุมรุมไม่อาชันปะขัดโจกันเอาปัญญาได้นายเวลาสวาตั้มตะกมชินเตคะอันทอมรีว่าเสียตัวเร่งอมละวันเรเทียมไม่โจนิมชิมเริงอดไม่จวนรำหน่วยมวยนะฮีอปอช่วงโจโลเวทลันกัสรียโนปังชาเลงติลังจงรำซาเลสวาเตจงอาฮิยันกังยินในโตขบินกริงานีทุปุยาลูตายนะเฮทิลกันตนนี้ฮิยันกันเชียนเฮาโปจวนสวาเวอินได้นายเวลาจวนกันว่ากะชูนายเวลารอนนี้กันริลโจอัตรามตาเดอุบกเนนโลลัมปังอันนายเดอุเบราจวนฟังมาเลไวมีมเวลตันไอตัวจูอมกันริงริลดรามากันลุงจงอินตู้ไม่มินเฮากันริงโลบกติจวนนว่าจวนจนหุลัมปังดาร์ขัดเปลดวงตีเวลาจวนกันวากลุดเวตารอยมายาโลมาซาเบรฮีกัสยสัวโลจวนปัทันกิมาเตโลนิตาอินกัสรียอันท่ามาจวนกันหันลูตาอันนี้จุมินียจวนอันโลเฟงเอียอินรินนี่นี่จุเมลักนี่เตนี่จูบางจวนอันเฟรเราเดียวปนิไม่เททุกะอันไม่เชมนะเราได้เดียวตัวเตจูกันหันเชมนุ่งชาอันเราสูลเวละไวมิมเตจูเกตัวรมังอังจูกันหันเกกะกันจามเนมตับตักบาเกโรกันเกกเราวะทำชงอาจวนกันชัวกันริเดียวไล่ไม่ไวมิมจูกันรบาบกะกันปวดขบกันในหนัวจวนอันว่าเวลาจวนสวัสดิ์รินักนักอรอนอมจันตะบกเนนสวัสดิ์เวตุมจวนกันจุยเพตช้ำไม่นี่เฮลัยกุมาลวันในกุมเฮียนเกนี่ฮิจูนัทกัจฉรวลุตุกันลันิโลบกะกันเฟคาตังเริงขบไม่สิกุลกันไลเวกันลันิยาโลมาซาเบรันยวางินตูโลเงติเกเพจวนกะเชไม่เจ้าวันนี้ปัทันกิมเตวาวช่วงอาจวนกันหันลูตาทุยเราเตหันกัลทักจวนลุยเตอลุยรวมเวลโปดัมทรายไม่ฮิโลอมาชูนิสันนัวยกันวักเจ้าตัวบกะอินเจียได้จุกันจักลังตัดมายกันกอร์เตกันหันเพละจูลุยเตอาจวนกันหันจวงลุดสับมายอมเทงเวลบากันนิลวะตินอลุยฮีลากเราขบะลิเลียนังค่ะอมเราชิมบกะอันรวมกันที่ขบไม่ฟูไลนี่อาไม่รู้จูรัวอสูรเราหน้าหาริเดียวตัววางินตุยโปจูรัวบกอัตลักไลอังตักจวนอันเราตำโตเลี้ยมนวะกันดูตกกันเหลวจงนัวจวนเราลำปังอาจวนกันช่วงเฉาเลตาปัทันกิมเตเราในน่ะหัวมช่วงเลเฮลัยลุยเต็นการฮีเราพิงขัดทราเวลจูฮันิเวโอเมเฉาจัลเดียวเล็กเฉาง่ายนี่ทำกันหันช่วงเฉาจุกหัวจุกเราไล่ลำเดียวรุ่ยตัวไม่จ
chumi tlai chu tlai dang zong zonga aro asur kha to te reng nen ruwa kung te chu kol kila chuan atum deuh nguk to maya man mo deuh mai chuan kho chung lam pan chuan kan kal le ta hlomani hemini hi makati deuh mai chu anol pui khan fe kha an tlem shim shim nge nia a fe chuna te po an ho ma jok ni han to le han zui ho po kan nei mi lowa kan thian pathum te chuan kan kal deuh thlong mai ni kei hi zai mi ga kania ka thian te hi tlan ki ma le eng ki ma an nia ti chuan kan in zui chhota nak naka ka soita kang khan ke ni pathum income ho bi ka hi chuan au pa ber kania tlan ki ma hi anau pang bera eng ki ma hi an min dot chi abokani kongdunga te chuan saba te chu kan han ve le thina ma se ke chuan harwa chu aron sur mai ka hlo wangin kanau te pahni chu ka tur deuh chen mai bok lo tang chuan thui ve fe kan kal tuang tia chuan kan hnunga chuan ron he ha chho dup dup thom hi kan ria lo nei na kong ania wangin lo oma kan ngai san lowa patling tuimo tak chu kan hnunga chuan fe horon kal chho ve ni mai tura kan ngaya kongjal nom la ya chuan kan kal ha deuh bok nen alo lan hun chu kan ngak deuh ran mai kan thlang mai lungvom phak tak tak lek chu kong kual la ya nia chulai chuan alo chuak phei mai tura kan ngaya alang lo lai chin vel haron kal lai po chuan aron he ha phei dup dup mai kan lo ngai chang rana ma se lo lan ti reng reng chu anei thei si lo abula tang bok chuan thom chu aron in tran thale thina engki ma chuan ke chu ama kati riu mai alo chua hun dei to nge min fia mai mai jok ni aw te chu athum ro pui si kan khopa chutiang anga o thum chu anu mom po ka shelovea atia kho chung lampanga chuan mel deuh zak zak chung hian atol phei hrut hrut mai ke po chuan chutianga engki man an soita ka chuan ka hlau thar ta deuh thut maya au pa ber ni mai la naute han hnem ti vel chu om lo khop mai chak deuh mai chuan engki ma chu ka zui phei ve ta nga la kan hunga chon tlan ki ma po chu aron phe phei ve hlok hlok mai ma se in chung dung chen vel kan han kal po chuan han hlau turin tu ma chu anon chuak chho box si lowa mi hian min ti thai mai mayanga chu wang chuan hlau taka kanom zongin nakina mi an nui zat lenga a hreom du do ne mai ka tiril ruwa ding tur chuan ka ti ta hlom zoi muang chuan kan kal chho ta ni a chak deuh luk chu cholna tlang kan ti mai thin khatina thang te do tlang an ti bok thin chu ani ngal maya chulaya chuan thut chol kan du shim shim boka kan zui chhole ta zela kol kila ruwa kung dum deuh nguk te po chu tlemin aloin thek yang vele ta bok nen cholna kan thlen chho chuan keini ho chuan kal chhun zom zel lovin thang te ate chuan kan lona mi fang ma anin thol chhoina te chu kan lo ei saka tu nuangai tua hian a thlak lek lek mai thang te ate chuan kan lona nim na chorvel te chu kan lo in them thiama kan richel chul mai chu ta le kan kal san to na lampanga chuan thomak deuh mai hi kan hrele ta tlat mai khuang pui ngat mai hi ring deuh mai ram pale lenga wong hek mai sela chu tiang chu ka chan ber mai alang thei chi siro lai tang chuan chu tiang ang ri chi chi chu nia anu de wa chuan trabrin aron chun zom zat mai bok kan phuna sa bok sia kan be sei lo lutuk thom ri wa kan han hre thut mai chu thang te tang chuan azon hian kan zuang thla sung maya man mo phelengin enge ni po fia to lovin kho chung lampanga chuan baklengin kan tlan che ho daringot mai ani hemi tuma kan thil ton hi mit nge ya chutiang pian je pu chu ni ye tia han soi fak tur kan nei ran lowa ma se ke ma bi ngau ngwa chuan ka ton to chuan lo ka ti ve berania puitling ni hnuwa tong ni lang zong a soinep dan dan ala omanga kumsom travel or chawnia aram palei lenga hantuna tan kha chuan amakin adang lam ka ti ve ema kan tar lang ve ni ye